Khaile, Mabiaka thawnthu dah khawm channel min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tute. In zavaiin chibai leh vek ule. Khuangkawn mihrang Manvunga leh Kaphanga, Bung 14na, Ziaktu Sangtea Renthlei. Ramvahnaah hian sapuiin buk a rawn vel tawh hi chuan an sarep sa tul hnih khat te hi an han pe a, sapui pawh chu an lo lungawi ve mai thin bawk a. Mahse Manvunga chuan chutia ha em em a buka an phurh thlen sa chu keipui han pek tumna chu a nei hauh lo. Chutia miin thlansa phul kaia ngawpui hnuai atanga an rawn phurh haw tawh sa A lo thlawn a lo pek ngawt bik chu a tum reng reng lo a ni. Sakei chu ding takin a en ran mai a. Sapui pawh chuan mei enga a mit de sen ram mai chuan Manvunga chu a rawn chhuk melh ve ngur mai bawk a. Manvunga chuan, Kal rawh ka tih chu mawle tiin lui kama lung lian vak lo chu chharin a han vawm zui ta kher chuan Sapui thin chu a ti rim ta a ni che kang chu. Manvunga chu a rawn zuan ta thut mai le. Manvunga pawh chu ding lamah chuan a lo zuang sawn nghal dawr a. Sakei chu a awmna hlui zawnah chuan a rawn tum thum dawt mai a. Buk chhung lama mu mek val upa ai chhunga leh kap hanga pawh chu rawn harh ve nghalin rawlthar ngenga pawh chu a rawn tho chhuak ve nghal thuai bawk a. Chutih lai chuan Sakei chuan Manvunga chu rawn bawh phei lehin, Tun tum zawng, Manvunga chuan lo insawn san a tum tawh bik hauh lo. Chiang kel kawlhin Sakei chu a lo melh ran mai a. Rawn ham tuma a ke hma lam a rawn vai chhuak chiah chu Manvunga chuan na zetin a chem chu a lo vai chhuak ve nghal puat a. Saza meuh pawh pu va va zo khawp a tha hrui ngah. Manvunga'n duh tawk tak meuha a chempui a han vai chu a nat pawh a na ve ngiang a niang. Sapui ke chhah tep tawp pawh chuan a dawl zo bik aw kawng lo mai. Manvunga chuan a lo chhawk sak lo chauh hi a ni a. Sapui chu a huk thawt mai a, a tawlh hnung ve dawrh mai. Chutih lai tak chuan Manvunga chuan bawh phei zui ve nghal zatin Sapui hnung tawlh hawn hawn leh thinrim huk thawt thawt chu a rem lai laiah chuan a sat phei nghal mawlh mawlh mai a. Sakei hmui hmai vel chu a vai fuh phei nual a ni tih hriat tak mai hian a thler veng vung tawh mai a ni. Mahse a hnuk khawih tur laiah chuan a la sat lo va nia nge. Chempui hnu hma a taksa ah chuan lang nual tawh mah se la, chu sapui chu a la harh tha ang reng riau a. Val upa ai chhunga leh Kaphanga chuan silai a kah tum chuan an lo tin kal ve zat zat mai bawk a. Mahse Manvunga chuan a rawn um chilh ve nghal zel avangin silai han hmeh puahna chi ah chuan an ngai bawk si lo a ni. Chutah Kaphanga chu rawn au thatin Manvung, bawh chilh suh. Kan rawn kap dawn e, han ti that that mah se la. Manvunga lah chuan kiansan chu a tum bik der si lo. Chu sapui pawh chuan a kaw tawpah a tang ta tih a inhria aniang chu. Chutia a tawlh hnung zut zut chu ding thutin a ke lehlam chu ring ngam tawh lo mah se la. Manvunga lam hawi chuan a rawn bawh phei ve leh ta. Manvunga lah in a dinna hmun chu sawn a tum tawh lo tih hriat takin a ke chu a nghat nghet charh mai a. Sakeiin a rawn bawh phei chiah chu a hmai dung zui zawng chiahin a lo sat chiah mai zawng. Sakei chu a tawm chawih mai a, a tla zawi hnawk a. A chal pheng laia Manvunga chem hnu hma lang thla ruih chuan a lu ruh sat tlangin a thluak a pawh pha pawh a ni mahna. A vir chuai chuai a, insaseng a tum niin a lang. Chutih lai tak chuan Rawlthar Ngenga chu buk atang chuan a rawn dawk chhuak ve zawk a. Sakeina tuar vir muai muai lai chu a lu ah tak a rawn sat ve leh siah mai a. Manvunga ang zawngin a kut thlak chu na ve hauh lo mah se la. Manvunga sahna hluiah chiah chuan a rawn sat fuh hlauh mai nen. Manvunga sah pawp sa zawna a han sat nawn leh siah mai chu. Sakei thluak chu a zuk pal tlang ta a ni tih hriat tak mai hian sakei chu a bawk rawp a. Thaw zui dut dutin a thi tur chal chang han inleng vel bak chu engmah tih theih a nei ta lo. Val upa Aichhunga chu silai la lek reng chung chuan sakei chu a rawn pan hnai a. Manvunga leh Thangngenga'n kut an thlakna chu thihpui tham a ni tih a han hmuh hnu chuan a silai lek chu dah thlain, Manvung, engtin nge maw in intawn fuh le? Hei, kan sarep hi a rawn beisei ve tihna em ni? tia a han zawh chuan Manvunga chuan, Nia mawle, hah taka buka kan phurh thlen sa, mawng pawh hung hman lova kan buaipui, aniin a lo kam ram ve ngawt kha rem ka ti chiah lova, kal tura ka han tih lahin a kal duh si lova, vawm tlan ka tum a, min rawn zuan ta ngawt mai alawm mawle, a lo ti ve thuai a. Val upa ai chhunga chuan Manvunga chu han melh vang vangin mi ram chhuak te chuan Sapuiin a vel chuan a tlawn lungawina atan an sa neih ang ang an chhawp sak thin a ni ngai a. Nang ve zawngin ei lo phal lo va ni maw? tiin a nui zui huk a. Val upa ai chhunga hian Manvunga hi mi huaisen leh theihna pawh nei sang tak a ni tih chu a hre sa reng a. Mahse hetiang tak maia huaisen leh luhlul a nih erawh a lo la hre mang lo zawk a lo ni. Sakei ruang let ngut mai chu an han bel chiang nak nak hlawm a. Sum nga zet zawt a lian hi a lo ni a. A tha chak vanglai tak awm vel tur hi a ni nghe nghe a. Mahse khuangkawn val Manvunga erawh A ngam lo deuh zawng a ni tih chu a hmui hmai vel thler seng sung dan atang chuan a lang reng mai. Kap hanga chu rawn tawng chhuakin, Kha ngenga, i chempuiah sakei thisen a kai tlat mai ka ti. I huaisen hle mai. Keini val upa nen chuan chempui pawh chuh lovin silai kan chuh nghal a. Kap hlei thei si lova kan tin kual mai mai laiin nang erawh chu chempui nen i rawn dawk chhuak zawk mai a, a han ti chu. Val upa ai chhunga chuan lo tui hnih ve nghal zatin a ni teh tak e a, Ngenga, rawlthar huaisen tak i lo nih hi le. Ka sawi ang khan hei, Kapa leh Mana te hi kawp chawt mai la. An ni kaihhruaina hnuaiah hian Seilian la ka duhpui hle mai che, a han ti zui leh zat a. Amah val upa ai chhunga vek chuan, Hei, khua a la var dawn lo deuh si a, tihian sakei ruang hi chu buk kawtah hian lo awm mai se la, i mutsan teh ang u. A sa kan ei duh a zeng pawh a ni lem lo bawk a. Ti hian buk thlang lamah naktuk zingah kan la theh thang mai dawn nia han ti zui lehin mu tur chuan buk chhungah bawk chuan an inzui lut leh ta diak a. A hma tuk lamah a tho hmasa a a tan tawh loh avangin Kaphanga chuan thawh hmasak ber tum rilru viau mah sela Kawl en ruala a han harh ve meuh chuan buk pawn lamah chuan mei a lo eng leh pup tawh a. A han hawi kual a, Ngenga leh Manvunga mutna lo ruak leh hiai tawh a han hmuh chuan rang takin a tho chhuak ve nghal thuai a. Pawn lama Manvunga leh Ngenga lo thu chu han be zui nghalin, Nangni pahnih hi in muhil ve ngai miah lo vem ni? In va han tho hma reng reng ve mawle, a han ti chhuak nghal tawng mai a. Manvunga chuan, Har hma loh thei a ni lo. I muhil ve te reng reng hi tlangau rawl tiat tiatin thawm i chhuah thin a. Chhin khat mah chhing lovin kan tluan zak zel mawle. Khua hi var thuai thuai se kan ti ngawih ngawih thin zawk asin, a han tih chuan Kaphanga chuan, I ti ve vat e selev a nih chu a. Tih hluk pahin hmai phih tur chuan a kal zui ta daih a. Tukthuan te an peih fel hnu chuan Val upa ai chhunga pawh chu rawn tho chhuak ve in Kaphanga a thawh chhuah lai pawh khan Val upa ai chhunga pawh hi a harh ve reng tawh a. Mahse a riahpui te chuan an awl hneh bawk a. Thawh chhuah ve rih kher pawh ngai a ti lem lo va. Mu chungin kawta a naute ho inchhan dan vel chu lo ngaithla in mut hmunah chuan a lo kiai leh suk suk thin a. Kaphanga leh Manvunga bula awm zet chu zing thang thangah pawh mut nuih vur vur na tur a awm reng mai a awm reng mai zawng a nih hi. Tukthuan ei tur chuan a tho chhuak ve ta nge nge a. Tukthuan te an bar kham hnu chuan zan lama Manvunga leh Ngenga kut thlak tuar lova an buk kawta mu khawng uai tawh sapui ruang chu buk thlang lamah chuan zawn thla in buk thlang deuha an zuk theh thang hnuah chuan an sarep chu chan in ang theuha insem in khaw lam pan chuan an inzui haw ta a. Bawm rang khat el awl a sarep phur an ni bawk a. Manvunga tih loh chu an pen a sak talh mai hlawm hian a hriat a. Manvunga erawh a bawm rang chuan a delh rit ve lutuk lem lo niin a lang. Manvunga te ho khaw lam pana an kal mek lai hian Lianpui khaw lamah thung chuan Lianpui lal in kawtah chuan Lianpui tlangval te chu rawn chuang kai khup khup in Ranngo zawng tura an khaw chuang kai a, Khuangkawn tlangval pathum Lal in kawt Seluphana an phuar beh te pawh chu an lo la awm kim thap mai a. An hmui hmai vung lek luk te chuan eng thil nge an tawn tih chu a ti chiang reng mai. An tual zawlah ngei khualvalin an khaw tlangval pakhat a rawn vaw hlum der a mai si a. Chu chuan a dik a dawk pawh thlu lovin an khualval te chungah a chet tir a. Chumi tuka Lalmuala tlangval lo kal khawm te pawh chu eng dang vang ni lovin an khualval te chunga Lal thurel hre duh a lo pung khawm an ni a. Zan lamah Lianpui tlangval bang lianan a vuak hlum tak, Bawnglenga lumena tlaivar hah an ni hlawm bawk nen. Chutia Lalmuala an rawn chuang kai pawh chuan Seluphan ban rinchhana an phuar beh tlat An khual val te chu a kut za zual thenkhat te chuan rawn kal pahin mahni pawh inveng thei lova an phuar beh te chu kut an rawn thlak leh charh charh mai thin a. Lalsaiduma chu a luh ka zawlah chuan rawn ding chhuakin Lalmuala rawn pungkhawm tlangval te hmachhawn a rawn pen hnaiin Lianpui val te u, nizan lama kan thu leh hla chu hetiang hi a ni e. Heng khuangkawn tlangval te hian kan khaw mi leh sa thisen chhuahin kan tual zawlah ngei a nunna an laksak a. Chutih rualin an thil tih chhan hi kan khaw mi leh sa, kan khaw nula chhanna atan tho a ti an ni a. Chuvangin an lakah zahngaihna kan lantir ang. An zinga pakhat kha han chhuah ula, an khaw lamah chinchang thlen turin haw rawh se. Midang pahnih chu kan kutah an la tang rih ang. Heng khuangkawn val pahnih te hi an khaw lama nungdama hruai haw an duh a nih chuan an chhungten silai fung khat ve ve in an rawn tlan thei ang. A nih loh chuan kan khaw mi leh sa thisen chhuahin nunna hial an laksak bawk a. A tlanna atana kan phut kan hmu lo va nih ngat zawngin an nunna in a tuar ve ang. a rawn ti chang fak mai a. Zahngaihna tih tawngkam zawng a han hmang ve bawk tak na a. Thu dik hre reng chunga lal rorelna in thutlukna an siam dan han en chuan zahngaihna lam a hawi lem lo va ni tih chu a lang reng mai. Khuangkawn valte thil tih denchhena hlawkna lo neih an tum a ni tih a lang sa reng a ni. Bangliana te ho pawh chuan Lalpa thusawi chu lo hre vekin, A pawi ka ti khawp mai. Keimah vanga hetianga in awm hi ka thiam lo va ni, a han ti sap a. Chumi hnu chuan a ring leng lawng hian, Lianpui Lalpa khan min lo ngaithla teh. Khawngaih takin ka thiante pahnih hi zawng chhuah hram rawh u. Anni hian engmah tihsual an nei ve lo. Kei hi tualthat tu chu ka ni a. Khatiang thil kha ka mit hmuhah thleng nawn leh pawh ni se la, a ngai teh bawkin ka vaw thlu leh tho tho vang. Hmeichhe awm nem zawk laka thahrui thawha an zahawmna hneh chhuh tumtu an awm a nih phawt chuan ka vuak thluk ngam lohna chhan tur ka hre lo ve. Kei hi thil tisualtu chu ka ni e. Min man ula, ka thiante erawh hi zawng khawngaih takin kaltir hram rawh u, a han ti lauh lauh a. Chu veleh Lalsaiduma chu Kaitrenah chuan rawn chhuk thla nghal puatin Lalmualzawla phelsep banchen vel lo let reng chu a chhar lawk a. Khuangkawn valte chu rawn pan hnaiin Bangliana ber chu a hlap ta zawt zawt mai. Inveng turin kut thawh thei hek lo le. Bangliana taksa a duh lai laiah chuan vuahin a hmai bawr pawh a zuah chuang hek lo. Bangliana biang a vuakna te chu phelsep tiat tiatin a vual tet tut tawh mai a. A duh tawk mai a Bangliana a han vuak hnuah chuan Bangliana khabe ah chuan a kutin a han dawm kang sawk a. Nang hian ka rorelna chungchangah engmah sawi tur i nei lo. I thil tih man tuar turin i inpeih viau a ni lawm ni kha. Ngawi tak rawh. Ni thum chhunga tlanna silai fung hnih kan dawng lo va nih ngat zawngin i duh chu i hmu khawp ang. Kha, a sir bera mi kha phelh ula, an khaw lam panin haw nghal vang vang rawh se. Tlanna sum nen lo chuan Lianpui khuaah hian Khuangkawn khawmi leh sa hi rawn chuang kai suh ang che u, a han ti zui leh nghut a. A sir bera an phuar Rokawla chu an phelh zui nghal a. An ni tan pawh duhthlan theih ni tawh bik hek lo le. Rokawla chu Khuangkawn khaw lam pan chuan a kal mai a ngai ta a ni. Chem tum tak ngial pawh hum lovin Rokawla chu an se zawl chhuah tawp mai a. Rokawla tan pawh kawng dang thlan tur awm hek lo le. Khuangkawn khaw lam pan tur chuan a kal zui ta a. A vannei siamin Lianpui khaw kawt chhuah lungdawh chhuang kai a, lungdawh atanga a her liam dawn lai tak chuan an thlen in nu lungdawh muala a thing dah sa la a thing rawn phur haw nen chuan an intawk hlauh mai a. Rokawla chuan thil awm dan han sawi zung zungin an thlen in nu pawh chuan a khawngaih ve hle a niang. A thing phurh chem bil tlil tlel tawh tak mai chu Rokawla a han pe a. Chumi hnu chuan a phur chu kawng thlang lamah chuan a keuh thla zui ta. A thing phurh chu a tla darh nuai mai a. Rokawla chuan a ngaihna hriat loh hmel taka han en hain an thlen in nu chuan, Kal thuai rawh, tikhan min lo hmutu pawh awm se la, tharum thawh a ka chem min laksak angin ka sawi mai dawn che alawm, a han ti a. An thlen in nu chu nu berh ve te mah ni se la a fing riau mai. Rokawla pawh chuan a lu han bu nghatin Khuangkawn khaw lam pan chuan a kal zui ta vang vang a. Manvunga te hovin kawtchhuah lungdawh an chuan kai meuh chuan khua pawh a tlai lam ruih tawh a. An sa phurh a tam tham deuh bawk a. Kaphanga te ho kal hlei thei mawlh hek lo le. Dengkawn ngaw leh an khaw inkarah an thang rei phah ta deuh a ni. Ni pawhin kawlkil lama hnaih thla ruak tawh mai. Kawtchhuah lungdawhah chuan hla do han chham vang vangin an hla do chham thawm avang chuan naupang ho pawh kawtchhuah lungdawh lam pan chuan an rawn tlan nghal hlawk hlawk a. Kawtchhuah lungdawh zawla sazuk ki hreu tha zet mai Manvunga phura lo zar duai chu la thlain khawchhung lam pan chuan an zawn lut ta luih luih mai. Kap hanga phura saza lu erawh tu khaw khain an ngaihven vak lo va. Kap hanga chuan, Kha, naupang ho kha, lo ding teh u. Hei, sazuk lu aia ropui zawk saza lu a la awm alawm mawle. Hei hi zawn tel rawh u, tia han au thatin naupang ho kal lai pawh chu an ding zui thap mai a. Chutah, Kaphanga chuan a saza lu chu han la chhuakin naupang pakhat chu han kovin a han kentir a, He saza lu hi ropui takin zawn ang che u, kan inah khan in dah dawn nia, a han ti vei sup a. Naupang ho lah chuan Kaphanga chu hnial ngam chiah si lovin saza lu zawntu nih bik chu an chak lo hle a ni tih hriat tak mai hian an inhnawn laih laih a. Val upa ai chhunga pawh a insum leh thei ta lo. Umm, naupang ho pawhin zawn duh zawk salu chu an nei a nih phawt mai khu maw? a han ti a, a nui zui huk a. Kaphanga chuan, Naupang hi zawngin thil hlu leh hlu lo pawh hi an hre hrang thin lo va, tikhuan zawn lut ve reng reng rawh se, a lo ti bung vut a. A hawi zui van van mai bawk nen. Val upa ai chhunga chu a nui zui hak hak a. Umm, a nih leh kan salu ropui pahnih chu i han zui ang u hmiang tiin khawchhung lam pan chuan an inzui lut ve ta a. Khatia lungdawh zawl atanga hla do chhama silai an han kap ri dur kha. Khuangkawn khua atanga hla fe a awm Rokawla chuan silai ri thangkhawk chu rawn hre pha vau vauin tluang taka a rawn kal zel a nih chuan Khuangkawn khua chu zan mut reh hun velah chuan a rawn chuang kai hman ngeiin a rinawm e. Kawng lakah rilṭam hnem tur, hruizik leh meibu, thangṭung leh tumbu te, ei theih tur ang chi a hmuh apiang chu ban a kheh pah zel loh chuan rilṭamin a chau mai dawn si a. Chu chuan a kal pawh chu a ti sawt lo va, kawng lakah a thang rei phah ta deuh dawn niin a lang. Khuangkawn khaw chhung lamah chuan nunphung pangngai taka kalin an khaw tlangval ran ngo zawnga chhuak ta te chanchin lam pawh an ngaihven lutuk lem lo va. Ran ngo zawnga zin chhuah hi thil thar a ni lem lo va. Lusei tlangval te tih dan phung pangngai leh Lal fapa te meuh pawhin an tih phung pangngai a nih avangin ngaihtuah lutuk ngaiah pawh an ruat lem lo niin a lang. Chumi zana Manvunga leh Kaphangan Zawlbuk an han chuang kai chu Val upa ai chhunga chuan lo chhawn vatin, Umm, ka ram chhuahpui te pawh an rawn lang ve ta e. Khawi nge, Dengkawn ngaw lama kan awm lai khan hming lam rin deuh te pawh kan nei a ni lawm ni kha. Chu lam pan chuan i thawk chhuak ang u hmiang. Ngenga, min rawn zui teh. Kapa leh Mana te nen hian i han thawk chhuak teh ang u, a han ti zui nghal a. Manvunga leh Kaphangan thun hmun pawh an rem fel ve hma chuan Zawlbuk atang chuan an chhuak zui leh ta a. Val upa Aichhunga chuan hma hruaiin Chawngliani te in lam chu an tin zawn nghal a. Vawi eng emaw zat Manvunga nena an lo chuan kai tawh thinna ni mah sela, beidawnga a kiansan tawh hnu a nih avang emaw ni? Kaphanga chuan Chawngliani te ina han chuan kai thar leh chu a saseh takah chuan a hreh thar ta riau ni mai hian a hriat a, a ke pen pawh chu a muang churh mai a ni. A hnunga kal Manvunga chuan rawn nawr leh dat thinin Kap hanga hriat tur tawk lek chuan khatia hrehawm taka awm thar leh vel kha a ngai lo, kal mai mai rawh a han ti sup a. Kap hanga chuan Manvunga chu a melh thip viau ringawt mai a, awmzia em em phei zawng a nei lem hlei lo va. Tichuan Chawngliani te inah chuan an chuang kai zui ta. Khuangkawn tlangval eng emaw zat chu ram chhuaka an la thang bo hlawm avangin Chawngliani te ina chuang kai pawh chu an lo awm lem lo va. Amah chauhin tap chhakah vawkchawvil pahin la a lo kai ham ham a. An ni thianli inkhuang rual lo fe fe te chuan thut hmun an han rem zui ve ta a. Nula fel tih takah Chawngliani chuan nui sang chunga lo chhawnin, Lo leng thu teh u khai. Hei, nangni ho chu in va inkhuang rual, in va inkhuang rual lo teh zung ve maw le, tiin a nui zui ar ar a. Val upa ai chhunga chuan, Nia hei, keini zawng kan ni deuh nawk mai a nih hi. Kan zinga thenkhat ten Dengkawn ngawpui atangin i hming an lam zing mawlh mawlh em mai a, thlen zanah khaw dang pawh hawi hman lovin tihian in in lam panin kan rawn ar kawh chhuah nghal pawt mai a nih hi maw tih pahin Kaphanga chu a han en deuh kher a. Val upa ai chhunga tawngkam han thlah dan kher chuan Kaphanga chu a ti zak deuh a ni ngei ang, a hawi tawi tuk ni mai hian a hriat a. Mite anga vun rawng eng ve deuh te zawng ni se, a sen tan tan tur hi a ni a. Mahse a ni zawng, midang vun ang lo takin rap chunga hak char hrep tawh hnu lam a pawl nasa bik a. Chuvang chuan a sen tawn tawn lem lo mai pawh a ni. Chawngliani chu han nui seiin Kaphanga lam chu a rawn hawi zauh a. Chu chu Val upa ai chhunga chuan lo hmu ve rengin Val upa lungfing chin tawh chuan nula cheng han deh dan leh nula mizia leh hawi her atanga an rilru suk thlek awm han chhui zawn pawh chu a lo thiam viau mai. Kaphanga khan a sawi hmangah khan Chawngliani lakah khan a beidawng viau ni khan a insawi si a. Tuna Chawngliani hawi her atang lahin han beidawnna viau tur thil awmin a hre bawk si lo. A nihna zawk takah chuan lawmna tur chi zawk niin a lang si. Chumi zan chuan titi hrang hrang vawrin an ri laih laih a. Val upa ai chhunga chuan fing takin a mitmei a lo len reng thung a. Zan khat Chawngliani mizia a han chik atang chuan thil awm dan leh Chawngliani rilru put hmang awm ang chu a hrethiam nghal ruak tawh a. An leng tui phian mai nen. Lenghawn ar an khuan thliai thliai thlengin Chawngliani te inah chuan titi an vawrh nak nak a. Ka phangah erawh a tawng tui tam ber thin ni mah se la. Chumi zan chuan Thangngenga nen chuan ngawi an chuh tlat a. Manvunga leh Val upa ai chhunga titi kar laka Chawngliani lo tawng ve leh zauh thin chu anni pahnih chuan an lo ngaithla ngawi kur mai a ni. Chutia leng hnar ar an han khuan tak that that ah chuan anni thian li pawh ṭin tur chuan an inruahman zui ve ta a. Chutia Chawngliani te in atanga ṭin tura an din chhuah mek lai chuan Khuangkawn tlangau chu hmanhmawh takin Chawngliani te inah chuan a rawn lut a. Val upa ai chhunga te hmel a hmuh rual chuan, E! He lamah in lo awm daih vang a ni maw? Zawn hmuh in harsat riau ni. Lalpa in lal in lama chuang kai nghal turin a duh cheu a. Thil eng emaw hmanhmawh thlak deuh a awm a ni awm e, tiin thukhuh ang reng tak chuan Val upa ai chhunga te chu a rawn ko va. Tlangaupa mitmeng phelh deuh phang atang chuan Val upa ai chhunga chuan thil awm dan tur awm ang chu a lo man thiam nghal mai a. Aw, a ni tak maw? Zan in chu kan leng chhuak ve e kan lo ti a. Nangin min lo zawng thung a ni maw? Hei, haw kan lo tum mek alawm. Lal in lamah chuan chho teh tak ang u hmiang a han ti zui nghal a. Chawnglianin a mang tha fel hnu chuan Lal in lam pan chuan an inzui chho ta a. Zawlbuk kawt an chuan kai chuan Val upa ai chhunga chuan, Ngenga, nang zawngin Zawlbuk lamah min lo ngaichang mai rawh aw, a han ti a. Thangngenga pawh chuan Lal in lama chuan kai ve chu a tum lo sa hrim hrim a. Zawlbuk lama pan hnu chuan anni ho pawh chuan Lal in lam chu pan nghalin Val upa ai chhunga te chu Tlangaupa chuan an hnungah chuan a zui ve hnak hnak a. Lal in an chuan kai lai chuan zan rei lam tawh mut reh hun ni thuak tawh mah se la, Khuangkawn upa te pawh chu an vaiin an lo la awm kim vek a. An zingah Rokawla hmel a hmu tlat mai chu Val upa ai chhunga chuan mak a ti viau mai. A chhan pawh a thiante hmel dang hmuh tur a awm si lo. Rokawla ringawtin khua a rawn chuang kai nawlh mai chu thil nih phung pangngai pel deuh a ni tlat a tin a ni. Lalhrangvela chuan Val upa ai chhunga te ho lo lut a lo hmuh chuan lo chhawn vatin, E hei, Val upa leh kan pasal tha te pawh an lo thleng ta e. Thut hmun han rem teh u, tih pah chuan a vai bel chu an fawp ri zui hrawih mai a. A hawi her leh a che zia. A hmel hmang atang ngawt pawh chuan thil dik zan lo chu a awm a ni tih a lang sa reng mai. Val upa ai chhunga chuan, Lalpa, eng pawi pang nge maw awm ta le? Hei lah Rokawla ni reng chuan engtik a lo haw nge in nih le tiin Rokawla lam chu a han hawi zui nghal a. Rokawla a tawng hma chuan Lalhrangvela chuan, Ni e, a zana zana ka han koh chhan cheu chu Rokawla thu rawn hawn vang hi a ni a. Kawla, a bul atangin i thu rawn hawn kha han sawi leh rawh khai, a han tih chuan Rokawla chuan Lianpui khua an chuan kai dan leh chumi hnua thil thleng zawng zawng chu a bo a bang awm hauh lovin a han sawi zung zung a. A sawi zawh hnu chuan Lalhrangvela chuan, Kha kha kan thu leh hla chu a ni a, engtia hmalak chi nge ni ang le? Lianpui khua te hian kan khaw tlangval pahnih tunah an la kawl mek tihna a nih chu a han ti zui zat a. Val upa Aichhunga chuan, Kawla, i sawi hmang khan Bangliana chuan Lianpui tlangval chu nula a sual lai ngei hmuhin a vaw ta i tihna em ni kha? a han ti nawn leh ngat a. Rokawla chuan, Aw ni e, nula chhan a tumna lamah a nia. Vuak hlum tum a nih bik loh thu leh a thusawi a dik ngei thu pawh Lianpui lal hmaah chuan a sawi a. Tin, nula ngei pawhin thu dik a nih thu pawh a sawi ve bawk a. Mahse, awmzia teh chiam a nei tlat lo. Min man a, Seluphan banah min phuar bet a, kut pawh kan tuar nual bawk. Ka sawi tawh ang khan, ka thiante pahnih tlanchhuahna turin silai fung hnih an phut a ni, a han ti zui leh a. Val upa ai chhunga chu a ngawi zui vang vang a. Chutah a rawn tawng chhuak lehin, Lalpa, hemi thu hla ah hi chuan kei aiin Manvunga hian ruahmanna a siam thiam zawk ka rin ka ring tlat mai, a rawn ti chhuak hlawl a. Val upa thusawi a han hria chu Manvunga pawh chu a thu mar zawt mai a. Val upa meuhin amah aia ngaihtuahna hmang thiam tur zawka a han ngai chu Manvunga chuan mak a ti zawk viau a ni. Chutia val upa in tawngkam a han neih takah chuan Lalhrangvela chuan, A nih leh Manvung, nang enge i rilru suk thlek le? a han ti a. Manvunga chu a han ngawi dat a. Chutah, A Lalpa, hei kan hmuh ang hian Rokawla hi tunah a lo thleng deuh chiah niin a lang a. Hei, Tunah lah mut reh hun vel a la ni rih mai bawk a. Lianpui khaw lam pan chuan ka kal ange, a ti ta mai. Lal inchhung chu a reh nghal duak mai a. A chhan pawh Manvunga rawtna chu an hriatthiam pui mang tlat lo va ni. Lalhrangvela chuan, Chu, zan inah Lianpui khua chu chuan kai hman i inbeisei em ni? a han tih chuan Manvunga chuan, Ka chuan kai hman em loh pawhin zing karah tal Lianpui khua chu ka chuang kai hman ang. Lianpui lam hian chuti tut tuta an khua kan chuan kai hi an ring dawn hauh lo va. Chuvang chuan kan tan hun thawl a awm a awm thei zawk ang, a han tih chuan Val upa Aichhunga chuan, Lalpa, Manvunga rawtna kha a tha hle in ka hria. Lianpui khua chu pan sela a tha in ka ring, a rawn ti ve leh takah chuan Lalhrangvela chuan, Umm, chuti a nih zawngin Manvunga chu kal rawh se. Hun kan ngah lo tih erawh a chiang a, vuaicha chi a ni hauh lovang, a han ti a. Manvunga pawh chu a ding chhuak zui nghal a. Lalpa, a nih leh ka kal nghal mai ange tiin Lal in chu a chhuahsan zui ta nghal a. Manvunga a liam tak hnu chuan Val upa Aichhunga leh Kaphanga pawh chuan Zawlbuk lam an pan zui ve ta a. Val upa Aichhunga hian Manvunga chezia leh hawiher hi vawi tam tak a lo hmu tawh a. Thahruia ngahzia lah mit ngeiin a lo hmu tawh bawk a. Nitla van vuaia kal ngai, Lianpui leh Khuangkawn khaw inkar kawng chu zan khat thil thua a zawh chhuah hman a rinpui tlat a ni. Chuvanga Manvunga rawtna pawh kha pawmpui ta kha a ni a. Kaphanga pawhin thiante an chet chhuah laia khaw hmuna lo thut mai mai chu duh lo hle mahse, Manvunga tha a tluk phak loh zia inhriain Manvunga timuang changtu mai mai nih a duh loh avangin a zui ta lo mai chauh zawk a ni. Val upa Aichhunga leh Kaphanga ten Zawlbuk an chuan kai lai vel hian Manvunga chu kawtchhuah lungdawhah meichher nen a kal liam mek a. Hmanraw dang engmah a keng lo. A ipte puiah chem a ak tih mai loh chu silai pawh hnawksak mai a nih theih rih avangin a keng tel lo va. Kawtchhuah lungdawh atanga mualdunga a han liam thla chiah chu a lim hian a lim thla puat puat hi a ni ber mai. Kar lovah kawtchhuah lungdawh mual chu zawh tluan thlain thawmdim a la ngai lem lo bawk a. A kalna zawna mau ro lo inkham hnawk satliah te chu a pal tliak thla rawp rawp mai a. Hruizam lo kai hnawktute nen lam chuan a pal chhum thla hmawk hmawk mai a ni. Mualmawng paltlangtu Zaman lui chu zuk pawh thlain lui chu a hnar zawngin a zawh chho nghal zar zar a. A meichher alh lai pawh chu a alh ding hman lo reng reng. A kal chak em avangin mei alh chu hnu lamah a ding awn ngar ngar a. Lui kawiah chuan liam chho puat puatin Lui dung faiah chuan a hma zawng ai khan kal chak a lo nuam ta zawk bawk nen. Kar lovah Khuangkawn khua atanga hla hla fe chu a thleng hman tawh a. Hunin a nawr chilh hneh bawk a. Hmanhmawhna rilru nen tha tawpa manvunga a han kal ta tak tak mai chu. Ai hniar avang lai te zawng tluk em lo mah se, lui dung faiah chuan sete thau khawh zuang ang zak zakin a kal reng reng chu a zuang deuh zak zak ni mai hian a hriat a. A ke lehlamin ler ah hman hmain a ke lehlam chu a lo khai fel leh hman der tawh emaw tih mai tur hian a kangin a kang dawr dawr mai ni hian a hriat a. A thain a tlin bawk a, chutiang hlir maia khuan hmasa ar khuan dawn thlenga lui dunga zawh chhoh ngar ngar hnu chuan lui pawh chu a hnar lama thleng chho ta a ni tih hriat takin lui kuang pawh chu a lo te sawt ta khawp mai. Lui hnar lama hnaih tawh a ni tih a inhriat chuan Manvunga chu han hawi vang vangin a hma zawn mual dungah chuan a kai chho zui ta a. Mual dunga han kai chhoh chinah chuan meichher pawh lak kai belh zel chi nia a hriat loh avangin a nawr hlum ta daih a. A vannei a siamin thlaral lam tawh la lian fe si, khawthlang lama la eng khawthlang lama la eng ruih chuan ngaw hnuai pawh chu a rawn chhun eng deuh uau a. Chumi eng rinchhan chuan buai lutuk lovin a kal thei zel a. Mualmawng atanga tlangdung a han chuan kai hnu chuan khua han chuanin tuna a awmna tlangdung atanga chhim lam hlek ral lehlam tlangchhip chu Lianpui khua a lo ni reng tawh a. Khua a eng har tawh dawn lo a ni tih hriat takin khawchhak kawlkil lam chu a rawn eng deuh uau tawh leh nghal a. Hun a nei tam tawh lo tih inhriain Lianpui khaw lam pan chuan a liam zui leh ta pur pur a. Awle, bung 14na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 15na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.